Chị tụt đấy, chị bay cái là bút lên đấy, cho hi, ôi nãy cho thì cái còn chân gì, dispo cái gì á, hết mình phong hiền, Saron kolom kanjir mo dong itu semua, Saron kolom kanjir hawa cái tim red rồi, Tuhan Saron kolom kanjir hawa kita hian kan tidak tu kalau besok kita kan seperti kalin kan tiang kan kolom Saron siapa lagi saya itu angkat, vihnun hi an har em thina chuan chuanin kolom awlsam kan che tiang ka ti a hi kolom chhotan dona video chuan kan vihnun to sa ti hi ei ti khuna report chhuah tur nge ti dekha kan soi pa anga practical in kan don ti pa anga Saron vihnun ka nei loi to a ni kum kumin kum ter lama ka vihnun te ni kum for atun amna ka vihnun te kha tuna chuan karon khun chhuak to don ni demo chuan chu video kan en hawanga hebina chuanin Saron kolom hei mi pang hian hei auja chuan hei ka zai atanga chuan ni Saron na khan tiang ka da lu tanga lei ka thuna ka ton le mai ton ta ni chuan atinge kolom awlsam dan hi nyang tin ka ngai to avena sele tuka karirwa emi dispo hi alo ma chu a transparent alang tang kha ka du sia zuan kai to nge kai to lo ti te kha a sha na dan ka du box sia chuan hemi khi ka ngai to chu ka zai chetila chuan Saron na khan tiang ba ti mai la chuan kha ton le mai la te kha ngai to chu ka chu ka ron kolom don ni hu lai mo Saron sia ho kan kolom nga a khu chuan kan in tha chu khum lo Saron sia le do ka i je box sia a no te in ti kan ta bete rồi phải cái tên là nó phải nói cái này thì là rồi Saron kan in kalau mau apa itu kan in silang sial cái titik kan ni ang te kan di bedon ni kan saya kan yang kira oleh Chuan he kan han ti don chila ni chumo he la yani violet September kha ka da phar huang me ya kan kalam chinang lei kha kokopit le lei pa ngai kha ka mixa chu ka mang top nei do na mo ka ti dan tur chu he ka chep chet don ne hian kan chepanga yan kan chepanga mo chuan ta han lei kan danga tian kan va tuam photanga hun te ki ngam devin ka enang hela hian violet September ha ka da hei ka kolom tur chu ni ta ani chuan hela hian violet September kha an phar huang me mo hei tian chuan kan ti dan tura chuanin katangai le tuk to pa nei ka kat phal lawa vi atan ka khe ka chuan hela hian helai mi hi kan ti chinang heti hian ka tianga chuan hei khami ma khan heta hian hei tian azung kai na tur kha ti hian apil na akor kha kan khe don ni chumo kan pil off don ni chu hei tian kan pilanga chemte pona ti thea katidin kan ti me nga kum hina no box sia chuan ti hian helai taka hian ka tua manga lei ka da don ni hian ka tuam ta ni helai ka che kha ti hian awlsam riau in ka sia ai hi chuan among pho ti po thana ngai to lo ti khan ka to nanga ai shui hian ka ton to panga mo kan ti chin vel don ni chuan ka ton hnuah lei ka da chau don mo tam dewa ton po kha ngai don dawa ti hian a ke dar lo nan khan ka ti me don ni chumo chuan ti hian kan ton to pani chumo kan ton nga chuan lei kan chung ang lei kan chung nga hemi size khan tuna chuan hei lei kan ta lo wang kha lamar lo ta ala tol thei ni chumo
ติดขันกันติดตานี่ส่วนเหตุการณ์เลยข้ากันส่งโดนตาเลยข้ากันด่างมีข้ากันเจ็บบุ้งเล็บพอตั้งมั้งติดขันส่วนเองอันโดนนี่กันติดชินังเหตุการณ์กันเจงกินอันให้ละมากันจวนพุ้ยเลยงั้นมั้งโอ้เลยด่ามาจวนจู่ฝูเราตั้งแต่เนี่ยข้าเลยก็ด่าพอตั้งเอาเดียระเบิดเพลจอมเสระบรินตีละเหตุถ้าดูโดนสินมาเลยกันจวนเล็บพอดอัตลาเซละกันจวนนะครับมั้งกันจวนทะเลอ่ะติดขันกระโดนพดนิตาเสนี่พดตาเสจวนเลยกันด่างเลยข่อยโดนให้จวนนี่กัวเฟบุญเซลให้กระดูเฮ้ยช้ำจวนจวนให้ที่ฮันเลยกระทุนโดนเนี่ยจะมาแต่ฮันเลยกระทุนต่างจวนขมีโซนขันเลยกันทุนตาที่ฮันกระโดนตบโดนเนี่ยจ้ะแต่ฮันมั้งแทนกันโดนตบปังกันโดนเห็ดโตเป็นกันโดนหนังกลมติดจวนเลยเฮ็ดยาจุงไก่งาตัวระหันเสียงข้านี่ไม่ตาฉันจวนคอยจูเตปอนหน่อยชีนะมาเซรูติงฮอร์โมนเอ็งมาเตลลาวินกันติเวเลดูชิมมั้งที่ที่จุกันรีสังกันไดรเวเซลังเฮาตักเราเทียงเบระที่หันติที่ทราเวชีนะเฮาตักเดี๋ยวฮิจูอาชาเราหล่อจนจวนอาชาเร่งมาเสียงินน่าจงินคอยจูเตกันในเราเวทีอะบางการรูติงฮอร์โมนเตกันเราในเริ่มจ้างเราเวทีเท่าบุกจวงจวนฮาร์ซ่าอังเทียงเบลที่อินชิลที่กระดูเลี้ยมเราอะจวงจวนsimple easy มั้งawlsamเตอังเจียกันตีเวทีอังค่ะกันอินซิร์ตีเวเซลังตัวเหตุที่ฮันกันเรากันเม็ดเตียนกันเม็ดคงติมิละกันจางเห็ดตัวนี่จ้ะมั้งจวนอันมองละมาฮันก็สุยเลยงก็จารก็ต้นเห็ดเล็ดโดนนี่จ้ะมองละมาฮันอัตเตอร์อุลตุกะฮาร์สักครบไม่ทิ้งกุ้งเลียนอังคุลมอังคานี่แล้ววะจวนโอ้ sorry ที่ข้างกันที่พูดตั้งให้ไรกันต้นพูดตั้งจวนให้แต่เห็นกันโจนเล็ดโดนนี่ที่ข้างอาเจ็ดสุนไม่เหลวในตัวข้างกันโจนเห็ดตาจุงอากาศหุ่นจวนให้ไรจะกันกัดตบโดนนี่เองกันอันโดนกันเหล่าทีระงจวนเฮ้ที่เห็นอัดเซให้กัดเด็ดโดนวิดูรินที่เห็นให้กัดกะละมาให้ไรหันจุงอรุณไก่เวละให้แต่ใจกันเจ็บทางให้ฮิวเวลเซปเทมเบอร์ขันยาเราชินเสียอุละอันกลมหลอดลิงเราแต่กระรอนโซ่เลยให้ที่เห็นมั้งที่ขันกระโจนนะอมงลำเละอลูลามะกระโจนนี่จ้ะมั้งส่วนเลยค่ะขัดกะปีลนะที่ไม่ละกะหีนะให้อากงกะหีนะอาขันเลยค่ะกระดาตาส่วนที่ขันขันโจนะส่วนจานกะเม็ดมุกส่วนสูงไก่เตี้ยกระตุ้มโดนนี่จ้ะมั้งรูติงฮอร์โมนเอ็งมามังเหลาอันนี้จ้ะส่วนกันอัปเดตเรื่องวันนี้จูนนิสมนิประคัตอันนี้กุมสังนิสมนิปังจูนนิสมนิประคัตกันกลมาจุงเฮงที่กันเงรอนไก่ชัวกันเอ็นเซลังจวนที่ขันกลมดันจุกกันอุนตาเสจวนกันทิลวินุนฮีเอ็งที่คุณเงคุณชัวคุณติค่ะกันสวยเละสวยจวนให้ละเฮียนนิกุมากวินุนเฮาไปเข้าออกมาให้เช่นจุดจังเรียนปุ๊บเบียกวิเดนนี่เช่นจุดจังซินเดวกวิเดนนี่ให้กันการชัวกันการอนเอ็นตีโดนเจ้าอุนิจ้ะ
hei hi kan kar chen don ni chu hei hi pot thi ka nei thalo re me ma se la han mani a tiger orange thi na kha pot hi ro ka he ka tiger orange hi po hi zasari a ka le ka ti kha azung hi alat lem dan hi mo cheng zasari a tiger orange ka le kha nya thi de ya hi chuan saron hi kan tha tur chu zung hi an kai chak lo ni chu mo chuwang chuanin a phun chhuah hi ka man hmongai lo ka ti kha karon kar chhuak don ni kum khat an ni to a heng ho hi ka vihnun na tangin chuan kan han kar anga he ta hianin in hmuang hianin a then chu kan han kar chhuaka chuan he lai hianin cherry red kha oma cherry red hi chu tlema atang lian deuh ka vi ani awang khanin aron lang lian to a chuan hei azung khu athuk ve to reu meya omzia chuan kum khat lai lo ni ve to awang khanin azung te po an tam ve to te po nianga hei in hmuang hianin ka han kar chhuak dona a lei chophiana kar chhuak thei lo mel rewa engpo ni se kan lo ti swal pal ni po in kan report anga kan ngai nga chuan hei nikum tun ang fura ka vi phun khania mo ka kat na ka vi kha ani ta a chuan azung enge a an kan en don ani chuan hei a har sa sak to reu me a azung hi kai thuk hlat to me a chuwang chuan kan en photang kan kar fu thei don nge don lo a sak em hi kan kar ma sa photang o te deuh hi helai hianin palmersial kha ka vit boka helai hian palmersial chu hela te deuh boka azung ala tlema hi kar chhuah olla har salawa chuan hei hi kan han ka thlo le chuan hei ka thlo tril le tlat meng po ni sengin azung an kai to hi chuan hetia chelawa han report ta tia ti rang hi chuanin an lo nung ve le mai thina chuwang chuan helai pot vara hian ka da chhuak don ani kan hai khuara tihan ka da to pang azung klem nen khan mo ti khan kan report to pakha kum khat nuwa po khati zong kha zung an la ni a chuwang chuan saron te hian zung an kai chak vak lo ani chuan tuna han cherry red hi enge an don kan en le dona azung te alo tam to nge tam to lo kan en dik le don ani chuan chuwang chuanin saron phunsawn hun atan chuan in vi atanga tharuk na mo anga hianin phunsawn thei tur anga ngai chu ni azung an kai to tur anga ngai ani a zung kai har chi le kai ma te pon om ve thin ka ti khamo hei po hi azung hi ale hi ka ti tir vek lo lo anga zung ka ti bunga chuwang chuan report angin kal mero sei po hi pot danga kan report de nga ti khan he azung om dan kalo hu le cheunga khat nuwa chuan hei zung te chu alo nei ve nual to a azung te po alo kai thuk to ni chu chuwang chuan kan vihnun atanga tharuk na thlasarei na tiang vel han phun chhuakila a thang ti kha kron hril ve cheu ni chu vihnun tir te han ti che thi chu an thile du em a chuan ke po in hei ka lei ho kha ka ti thile nual to ni chu ka phunsawn lo chung po in an thitlat mai ni hei then ho sial ho kha jackpot var kan ti mai kha ka phunsawn du lawa ka phunsawn ngam lo ma se an thi tho mai khati zong kha voina ta na video lo ni ro se